กันลุงสุดที่อเลียนมันนี่ฮีอัชวกไม่ระวัง local ไม่รู้เสียโลเองปะชุนนี่เสรู้ปุยข้ากันหมูฟัดไงบ้านลายยันฟาชาเรเทตักไม่ปะคัดเทียอมามิงจูไรราเตียอันนี้ไรราเตียจวนนุชนอชนะนุชนจวนอติดูดาชีนะไรราเต้ไม่เหล่าข้านาเตถกเวโรถ้าเชลุตุกไม่กันูกะเรจาเมเรือจามสวยหุ่นเหล่าระมาทิ้งตัวละตูรินวกัลเตโอเลกันูก็กำลังอะไรกัลเนสุลานโรโอเลกันูน่าชมตินเร่งฮีอโถตีระฮาวินอวฟวะไรราเตียจวนชมอติมาอันนินโปจูนวมอติลาวาจุดตีไลจวนกอร์ปอลเฮาลงเลียนปุยไม่ฮีอตางะอากาศเทเฮาลงมายะอันลงตางจูอากาศเทนานมิชิงอินทอยันตุมาตางเหยียดเลยไหมตีวักไงนับปอมเรากันบางนุกเตลาจูรูลปุยมินรุกสักได้เสียมิชิงพังอินทอยไม่ไงโดนนี่เฮกัวละระวังอินทอยน่าตูดกันส่วนไม่เหล่าจวนนางไม่เหล่าซุยรอเลยอันนินทอยน่าตูดจงจวนไรราเตะติควาจูอันเหล่าเทงตากัวละระวังกติเร่งคาไม่เหล่าซุยเจอรออารมณ์จางมาสเบรากันดูตบโดนยาอินุมโมเมเหล่าเลี้ยงรู้เอ็งอินดูเล่กะปีลงปูเตกันนี่กันลงตางตัดไหมมิชิงอินโทยังไงอินฟ้าป่าฮีรัลอินพัลไม่ลมีพัลเหล่าปอมเหล่ามาเสมันน่าถูเตปอนยังจัวมันลำจูลุงไงหลูละอิเชียจัดคานไม่ลมปุยสักเขาเตขัดได้อินงำเตจวนอินละไม่โดนเนี่ยอันนี้เตจวนข้าหันละเตเจกันหลังหันไม่ยังจูโอเลเขาช่วยงานได้รู้ไรราเตะจวนชมอติมาลานโบได้อดัวลานโบน่าตูรัชบกสีลาวะติจวนกอร์ปอลเฮาจวนอันมานะอันช่วยตะได้ไรราเตะจูกอร์ปอลเฮาจวนบุอันเวนเตียชีนะอะไรจาเมกับบุมันนะตัวละบกสีละกอร์ปอลเฮาจวนรูลปุยบาหนุกเตะดอลตูจูอันนูอันหุฟัวอันเจียมารูลปุยจวนไรราเตะบุเวนมุนจูอรุณเทงไรราเตะมันชามโรกะลาวไหมใครอิเลียนเสียอีกอย่างนั้นนูบอกใช้มุนเทียที่นักเรียนรุ่นใหม่อันนี้อันที่เงยเกยแต่รุ่นเรียนกับผมเทียงชนีมินคงไงล่ะมินชามโรงั้นที่เงยง่ายยอมแรงกอร์ปอลเฮามินหุฟัวมินมันนันตุมันนี่ที่เสียมันตุ้มเจงอันนี้อันบานุกเตะกรุกสกามินหุฟัวเล่ามามินเสียมากรุนกันเชียนี่มินชามโรกอร์ปอลเอาลงตังพูดนั่งกันชนิดเมชลอันนี้ที่มาบักจกจูกันที่ไม่ยังจุแลมินท่าอันตุมันยามินดันจูไงตัวไม่ลาที่จูกันปุ่มเปิลเทียงเรียนเล่เราละจุดที่ดันเตปอตัวระนี่เราเวเรียนเล่ไม่ละมินเทียงก็อินติเตไม่โดนลมกันอินติเตียงรูลปุยจูอินติเตตฟักะบูตเลยที่ตินอาหารอินติเตตาอิลเลียนไม่กะละจะระวังเจก็หันอินติเตเลสวลังโอรูลปุยจูอาหารอินติเตเลตฟักะตุยบูร์โดนที่ตินอาหารอินติเตตาอิลเลียนไม่กะละจะจงระวังเจรูลปุยจูอาหารอินติเตเลตฟักะเช้าที่เล็กินอินติเตเลตาฮิจวนก็จะตัวมังเจจุโมสมการเรียนก็ถูกรู้เชิงแล้วตามีโซ่ถูกรูเฟลมันเจ้าตีนกอร์ปอลเฮาจูอันรอนเทงจบจิลเวตังงาลไม่ไรราเต้รูลปุยเราเกลี้ยงนี่เราหมู
arul pui ozong amulo Ize paniang iom na china ani an nu po tom ni. zep ozong love om na nu po to ma sela amu ho lo I humaniang ahum ozong love tu tiang arul pui lien te chuk ti te lul lien en tin nge ka lo hum te yang ani don te ta ke a tiro ikalang khuwa kan tlai palange han vela rong kal san ro Rairahtea chu an piai hlaka an kalsan ta a. Orpol ho kalyam hnu chuan rul pui kha alo chhuaka. Lian pui na ron om le ta a. Rairahtea na hum awang chuan alom em a. Rairahtea kanun na min hum sak te si a idu tu min diro ka peyang che Ahan luak tavaka. Chi te, dar te, tangka te ahan luak chuak tarui maya. khang kha nei vek ro he tiang zong amu mo lo koi mo han ang vak te Rul pui chu ahan ang tavaka. Adang topa hian thil tle eng set hi amuta a. ilang kil to pa eng set ki ange ni hei hi lawng ke pun ka du a ka tlan po pui chu ni ni ma sela kanun na chan him tu ini awangin igolari mai nyang chu ki ani ka du chu Ba nuk te chu aluak chhuaka. Rairahtea chuan ala a. Rul pui chuan akol tir ta a. Rul pui chu korpol ho kal lo na lama chuan atleng bo ta daya. Rul pui kal bo hnu chuan Rairahtea chuan ba nuk te chu akenga. Ama saberin longtang chwa theina turin heti hian atia. kapu rul pui thu thu tak te ka ba nuk te ka khua le tui ka chan pui don neu chuan long pu ho long tang zong khu in phet vek ro se Chu vele longtang chu a chhuak thei ta a. Longpu te chu an lom ta em maya. Longpu pakhat hian a om pui ta a. Rairahtea tuna tang chuan kabula iom ve to anga ka fapa ini to ang Rairahtea chu alo lian deuh dewa. Langwal nupui nei rual hi aron ni ve ta hiala. Apu chuan fanu pathum aneya. Papa anei lo awangin Rairahtea chu an duat chewa. Ni khat chu Rairahtea chu do thlenga amutatlat maya. Apu fanu pakhat chuan mei ahan chem do na. Rairahtea amutlat awangin engma ati theilawa. Rairahtea thote mei chem ka du ne a kapa hei mei ka chep thei hau lo mai Rairahtea do thlenga amutlat mei si a nupui nei ange na ni chu kan nei sak don nia Rairahtea tunge nupui tan chuan idu le Ba ni to ka reng lel fanu ngat le Rairahtea reng lel fanu em ta chu ke ni pu tu hian kan nei phak me u don emuni le ke ni pu tu in phu lo kan nei don em ni tia iti tlat zongin tum zong in tum photang miang Atu ka chuan longpu chu renglal fanudil tur chuan akal ta a. Renglal in chu alo ro puin an lo veng uluk em maya. enge iron ti don in lel fanu hi lel fanu ming isoi elo sat pung ha ro Sipai ho chuan an sat bunga. Lal in bul luya chuan an pai tadai maya. Apu chu alo ho hartak em awang chuan. Rairahtea chu apu lam turin akal ta a.
reng lal in azuk thlen chuan apu hmel reng reng a hmutalova sipai hovin an that tange ani don hi kapu rul pui thu thu takte ka ba nukte khuale tui ka chan pui don meu chuan kapu thi to nu kha lo nung le ro se apu chu aron nung le tamaya hetiang ani don phot chuan ka kal le molang lal fanu dil tur chuan Rairahtea pu akal le ta a lal in veng tu te chuan longpu chu an lo hmuwa enge i lo ti don in lel fanu ron ti le ta sat bung hal ro apu alo ho har le tak em awangin Rairahtea chu apu lam turin akal le ta a arin ang ngein apu chu an lo that le hi alo ni a Rairahtea chuan kapu rul pui thu thu takte ka ba nukte khuale tui ka chan pui don meu chuan kapu thi to nu kha lo nung le ro se apu chu aron nung le ta a atu ka chuan apu chuan Rairahte ka fapa ka vakal le molang Rairahtea pu chuan reng lal in tual chu azuk thleng le ta a lal in veng tu te chuan an lo hmu chuan mak an ti hle maya e pa hian du tha te anei ani nge i lu tir mayang a local zinga mai atopa chuan Rairahtea pu chuan lal chu a hmu thei ta a local ro enge du le pu i fanu hi Rairahte nu pui tan kan dua in du ni chuan in nei theiang ama ro chu naktuk ni chua ma in ka in hi rang ka chak ve ka siam ni sela akianga nun na tui luang ro se chu in ti thei phot chuan in neiang lal thu soi chu akhir em awangin Rairahtea pu chu lungai takin a ho a in a thlen chuan Rairahtea chuan kapu arem do nem Rairahte kutiang zong kan phurwa la nilove i nei lo meang reng lel chuan naktuk ni chua ma a in rang chaka satur le asira nun na tui luan tir turin min tia chutia kan ti thei chuan man lovin lel fanu chu kan nei thei don ani ani tak chu kamu hal don Rairahtea la chuan apu thu soi te mai chu enga ma angai lova amu ta dai maya Rairahtea pu chu zing taka athova renglal in satur chuan in siama Rairahtea chu kai tho atum thina akai tho zo lova amu lui tlat sia ni ron chuak don tamaya apu chuan Rairahte thote ni ron chuak tak ngel done renglal in chu kan sa zo man lovange karon tho man mo vak po ngai mi Rairahtea chu muang chang in a tho chuaka pu nen chuan anin zuya lalin bul an thlen chuan Rairahtea chuan kapu rul pui thu thu takte ka ba nukte khuale tui ka chan pui don meu chuan reng lel in chu rang ka chaka changsela akianga dunna tui luang bok ro se acham zo rual chuan ni chu aron chuak zui ta ngala renglal in chu rang ka chaka achanga atle suta kianga chuan nun na tui aluang tle ser boka ni in achun chuan atle sut maya renglal chu alom ta em ema